Kolasib CM Lalduhoma Rashtriya Bal Swasthya Karyakam School Health Team Pvt.Ltd Nimin Khan Dil Zau Hortu Cable Pvt.Ltd in Health Screening Anne Karkalta in Ridney Khan Kongpui Banglavian Mitno Bangkum Sarimi Uivulai na se chungchangah Konpui Joint VC10 Thuchwa and Siam Langkai Group Y me vawiin Khan Zaite Asama Rorel in common Naya Zana Kumpuan on in common Wat Sai Tumcho Uncle Tlangval U Hranga may niin thudawn nachhan soye. Clear to te chebe ule CM Lalduhoma CHANCHIN THAR ngai chhunzawm. Kolasib CM Lalduhoma Rashtriya Bal Swasthya Karyakam School Health Team Pvt.Ltd Nimin Khan Dil Zau Hortu Cable Pvt.Ltd in Health Screening Anneya School no pang somni pali an enfiazinga no pang pakhatcho District Hospital Kolasib refer ane RBSK staff te hi team A le team B in Chenin Education Department how to tenen an kalna tur chungchang hi anin beron china atol angin damdoi po athlonin an sem chin bokane Karkalta in Ridney Khan Konpui Banglavian Mitno Bangkum Sarimi Chu Uivulai na se chungchangah Konpui Joint VC10 Thuchwa an Siam Konpui Banglavian Mitno Bangkum Sarimi Uivulai na se chungchangah hian Konpui Joint VC Nimin Khan Thuchwa Siamien Vanduai na thleng chu poi an ti thu le vanduai na tok chung te an tor pui thu an soi thuchwa chuan tun hnuah chuan hetiang hi khutlanga thleng to lo se kan du a uivul tu te poin kan uivul te film khur taka kan enkol angai hle ti in ui zalen taka chwa to lo turin mitin an shatira vanduai na tok no pang enkol na le an sen sau zong zong po ui nei tu ten an tum sak nge an phut thu an tar langani thudawn danin hmeichhano pang thil pek hluh i pf rat ki ma fano se tu ui he pitbull niin ui hian abiang le lam ve abaka ahmoya ten takin se a Kolasib district a kalpui ani nuwa Dr. ZMC an refer le ani Langkai Group Y me vawiin Khan Zaite Asama Rorel in common Naya Zana Kumpuan hon in com an Wat Sai Tumcho Uncle Tlangval U Hranga may niin thudawn nachhan soye. Langkai Group Y me try to ten hen atanga thudawn danin Zaite le ache vela hian zawtna thlak unau ten Y me dinin branch paruka oma kumin Rorel in com to Zaite a hian nei tura rel ani angin vawiin Khan nei ni a Zaite branch Y me try to the chuan an thil ti tur thu nei tu te lo shil lok tur ati an ni a ma se an ni lam hian an lo shil lok lawa hei wang hian Assam police chuan an Rorel na hmuna hian an kala har sana lian tham omlawin ro ero an rel zawtfiah ne heti lai hian Mizoram atanga Zaite hmuna kal tur te chu Assam police in an ramchin an lo dang to a zana hun man na kal tumte an kal thei to lawani zanin kumpuan hon na hian hachek bial tu MLA Purabad Romoi roite somani a tundin hmuna chuan helai district Assam thunei tu ten akal an rem tilawani Purabad Romoi hian Zaite bial tu MLA bia in a program shila MLA hian rem tima se district thunei tu ten he thu zia lai thleng hi chuan an rem tilawa Purabad hian zan hun aman pui thei do nem shat alani lawani Langkai Group Y me try to the chuan tun ma dewa boina alo to awangin Assam thunei tu te an film khur ani an rin thu soin Zaite Y me lamin an lo shil lok lawa apoi tak an ti ani Mizoram Pradesh Congress Committee hnuaia aizol kapui biga shwai tu Nimin Khan Pulalthan Hall Auditorium anin mukhoma he huna hian President Pulalsawt chuan thu soe MPCC President Pulalsawt chuan in thlanpuya an chaklo chu poi an ti thu soin President kanina angin mo phurtu kania mipui nga anneya mipuin nga anneya enchin phot lo chuan khodang hoi an tum lo tlatani shwai tu berni angin kan tla a poi kati ani ati a kumlama kan upata a kan party ka shwai zel na hian ka chakpui lawang chauti ka hlawa aizol kapui Congress try to the hian tha haulawa inti zel chuan kan lading chuak mangti in Pulalsawt chuan National Party hi a omreng dona nget taka Congress reng chuan an la sarkar tur thu soyene tuna chuan malam panin malam an thlirangai ti soin Pulalsawt chuan hun hlui aliam to a hun thara kan chuanga hun thar hian miril ru apo thil thar an be seine ril ru thar nen he hun thara hian kan pe na ngaya choril ru chu ipuang o kan ramtan kan soi chak le kan eng helte hi athara nga ye ne ZPM hian ati thaviau theya anin ti that pau le
an aya thatura kan omangai ne ZPM in mi puita na tha anti thei chuan alom oma an aya tha in kan ti don ani atibok keima ni aziting ni na omlawa kan omna azok ziding ni na om tia soin MPCC president chuan Congress party hi National party an ni a anding chuak le ngei don rangtaka party shriding le theitu shrai tu an maluka party in thlan nei tura an thlan angai thu soya du thlan na film tak manga party ma son zel na tura shrai tu thaber tur nia an ngai nge thlang turin an nge na ne Vawiin Khan Sericulture Department Mizoram buat saile malak na in Central Silk Board how to poimole India Marchak State chungchangah Sericulture Department telna Joint Coordination Committee meeting to Convention Center Tenzol Golf Course ani a he JCC meeting here Central Silk Board Member Secretary Pupi Shiva Kumar IFS chuan kai shoya India Marchak huam chunga Sericulture masona tur chungchangan soi hawani JCC meeting hi kumdanga chuan Guwahati Assama ne thinania tuna Mizoram in athlen hi Guwahati ni lau hmundanga nga ani voi khatna ani a state pona changin member somthum pathum meeting a hian an lau telani he program mangtura local Pushiva Kumar member secretary Central Silk Board chuan nimin khan February ninga a khan Agriculture Department in Silk Samagra pani hnuaya project a kalpui mek changa Eriko kun a tharte dakhom na hmunat lobuka heng project hlotlin na ataka hmua kutna thoktu te thar chuange Eriko kun a hmu te chu lomamati thule phur amati thu asoya Central Silk Board member secretary chuan phailam ashal na turte po angai to pui ngalani Secretariat Conference Hall Excise and Narcotics Minister Pulanging Lawahmar Department how to le Central KGP try to tenimin khan to comin kumin February ni somni pakwa achanga March ni thumthlenga KGP General Conference ngopa ane tora zule ruilau daw na konga malak tlandan tor an soi hawani meeting a hian KGP chu member tamber ani angin thalai tam takhe huna hian an fon khom dona chu wangin he General Conference hi thalai te zule ruilau laka film tora infoina hunatan man theini se ti ania kanram zule ruilawin min rundan he conference member kalten an sha theinan a thei anga program man a thu soina a te zetel theidan tur ngei to na seng turin exercise how to ti hian KGP shai to te na hian an nge na ni ruilau wanga kan thalai abik takin thalai mi pa kan thi na sajia le zule ruilau wanga kan tuar dan statistic te soiwara tun aya adaw ko nga changkan lak angai thu member te shil warzel turin excise department how to te hian an ngen bokani meeting a hian zule ruilau dang wanga mithi kan nei dan le excise department malak na ruilau an man dan statistic KGP shai to te na hian an hlan ani meeting a hian excise and narcotics commissioner joint commissioner le deputy commissioner baka Central KGP shai to te antel thale ani ZPM consultant Pvt.Ltd liana power minister ni bokchuan power a intawdal turin ma anlak mek thu asoye Power Minister chuan kumnga chungin power a intawdal antum don ti soin company shang le ram shang te dorin thil kalphung thazo kan zirzela chutianga ma kan lak mek lain then kha chuan kumsom atanga kumsom ni chunga ti thehluh thlanhi kha chunga ti mei turin min be sei tongkam ni om tak te kan thina alom oma ZPM a rin na an ngati na ani ma kan la zela kan pualin budget te kan han nenga ZPM hi eng sarkar nge ani ti zawrami puiti hian an la shedo na ti Pvt.Ltd le chuan power kan intawdal theinan hydel project ba ka ni zung chak na man tangkai le zwal antum ti soin rooftop le solar plant lian te siam tur malak me kani a hemi atan hian power call na tur power store bank siam tur malak me kani a ni zung chak na ba ka hydrogen le ethanol manga power plant siam tur kong dap me kani Mizoram ko shang ten solar plant kan siam na turin ram min pe a ma se du khop alani lauti in power kan intawdal theina tura mun min pe thei khwa nom chuan an lom viau tur thu asoyani classic kho vo awangin tun lai hian har satna kan tok deu ti soin power minister chuan mamona asan chhauzela wangin kan transformer le power line ten zolau changa nei thina power supply kan hmuna pakhat luangmol substation incoming line na 70 megawatt aya tampek thei ani lawa wangin load shedding angai chang om thina a shom ka ti hle ani tuna hian capacity sang jok mang thei tur malak mek ani a kan pe fel huna chuan he transformer na chom veng somni chuang har san na to thin chu kan sut kyan thei kan be se ya AMC area chunga transformer thar somthum pali line thar shang le bear conductor chhui kilometer tam tak ro manani ati
Dotami pawh hmingchhiat thubuai Facebook Tlangval U Hranga inti chu vawiin khan police in mana zawtfiah me kania. Cyber Crime Police Station atanga thudawn danin Tlangval U Hranga inti man ani chan hi nikum lama thubuai lo to niin tuna Chief Minister Lalduhoma pawh hmingchhiat thubuai ani a vawiin police in manin thu an zawtfiah anga thil awmdan pawh chhui zel ani ang nikum lam khan tuna kan Chief Minister Lalduhoma pawh hmingchhiat na social media thedar alo ni to a he in pawh hmingchhiat na chungchangah hian thubuai thehluh niin police en chak takin ma an la chhunzawm zel ani. Kati zong ka chanchin thar kan puan thei chu ni e.